Kristian Thalai Pawl Zemabawk North Branch YouTube channel thlirtute chibai vek ule. Kristian Thalai Pawl inleng hun kan lo thleng leh ta a, tun chumah hian Upa Lalsawmliana kawmna hun kan nei thei dawn a. Ani hi Zemabawk North Presbyterian Kohhran Upa mai bakah Synod ah hian Finance Manager ni lai mek a ni. A hmasa in ka bu chibai kan buk a che. Umm chibai le. I pian leh murna te, i pian kum te kha min han hrilh la tiraw? Umm kum sangkhat zakua sawmnga panga ah ka piang a, ka pian ni tak hi ka hre lo va, ah tai seng lai an ti a. Mahse baptisma certificate a a lan dan in February ah thlanga mi niin February ni 13 ah Thlanga mi niin baptisma chang tih ka certificate ah a inziak a. Chuvangin October ni 13 hi ka birthday ah ka pawm ta mai a. October ni 13 1995 tih hi i kohhrana ka inziah dan chu a ni ta a ni. Ni a hun lai kha chuan han ziah thlap thlap te kha a lo ni chiah lo deuh a tiraw? Ni e, nu leh pa mi mawl an lo ni bawk nen an lo chhinchhiah lem lo a ni. A nih leh tunah hian i eng ang nge chhungkua cheng cheu tih te, tin engti kumah nge nupui i neih tih te kha min hrilh leh thei em? Aw, a hmasain kan unau hi pasarih kan ni a, mipa pathum leh hmeichhia pali. A naupang ber dawttu ka ni a, ka chhang hi 1958 ah ka pa boral hnuin an pai laiin an pai laiin ka pa hi a boral a, tichuan kan unau kan la dam kim vek a, Pathian malsawmna kan dawng a, a lawmawm khawp mai, kan upa ber pawh in min la dampui a, tichuan kan unau bik chu chu ni ta sela. Kei hianin 1975 ah nupui ka nei a, ka nupui hi Vanlalhruai a ni a. Fa panga kan nei a, mipa pathum leh hmeichhia pahnih an ni a. Tunah hian kan mipa naupang ber hi A la tlangval a, a chutiang chu kan chhungkaw dinhmun a ni e. Tu te pawh kan nei ve nual tawh mai. A lawmawm hle mai. A nih tian upa te lo ni ta a, engti kumah nge upa ah an nem ngheh che tih te tin upa i nih chhoh dan kha an thlan tlin che nge nia direct in i ni tawp nge tih te kha min han hrilh leh la. Aw ni e. Aw Rawngbawlna lamah hianin phak ang tawk tawkin kan inhmang chho va, tichuan han sawi kual deuh ila, Zemabawk ah hian Champhai atangin kum 1995 kum tawp lamah kan rawn pem a, tichuanin Kohhranah hian kan han awm chho va, tichuan kum 2002 khan upa Kohhranin a dil a, min thlang ve nawlh mai a. A, i pawm em? Han ti a, pawm loh kha ka ngam si lo va, tichuanin ka pawm ve ta, 2002 ah upa ah nem nge ka ni. Umm, lawmawm hle mai. A ni tunah hian i kohhran ah eng eng nge nihna chelh lai te i nei em? Aw, tunah tak chuan keimahni kohhran bikah chuan Finance Secretary ka ni a. Umm, a ni leh bialah te. Chuan a kohhranah khan sawi leh lawk hian building lamah hian chairman ka ni mek bawk a ni. Bialah hian tunah tak chuan nihna ka nei lo. Ale, a nih leh Synod leh Presbytery lampang kha han kai daih ta ila, tunah hian nihna chelh lai mek te i nei em? Presbytery ah hian Secretary senior ka chhuak chiah a, tichuan ka awl tawh a. A chanvo chi hrang hrang hi Pathian khawngaihna avangin ka tlin loh pui hi ka chelh deuh vek tawh a. Secretary tih te, Treasurer leh Statistician han tih te Presbytery ah. Tin bialah pawh Chairman te, Secretary te, Treasurer te kha ka chelh tawh thin bawk a. Tuna ka nihna mekah hian Finance Committee member, Synod Finance Committee member ka ni a. Chu chu kum 2006 atang khan ka la ni chho ta ngar ngar a. Kum 2006 ah khan Synod ruatin Finance Committee member ka ni chho a, Synod Finance Committee ah. Tichuan kum 2010 atang khan Synod Finance Manager turin min sawm a, tichuan ka thawk ta a. Chumi ka nihna atang chuan Finance Committee hi ka la ni chho ta reng a ni tun thlengin. Umm a lawmawm hle mai. A nih i finance manager i nih hma khan kan ti teh ang. Enge engtiangin nge eizawnna te kha han kalsan te kha i nei em hriat a chakawm hle mai. Kalsan nei lo ve. A tir te ah chuanin ka hnathawh lam kha han sawi ta ilangin. Electric department ah hian clerk in ka lut a. Kum thum kum li dawn ka thawk a. Chumi hnu chuan bank lamah hna kha ka hmu ta a. Lunglei ah kan va thawk a, assistant an tih ang hi a ni ang chu. Hna sang vak phei chu ni lo va. Tichuan kum li hnuah khan promotion exam kan bei a, promotion ka hmu ve hlauh mai a, officer promotion in tichuan officer scale one kan ti a, bank lamah hi chuan one two three in a chho va, tichuan hmun hrang hrangah te kan thawk kual a, three ka hmuh hnuah voluntary pension ka dil a, tichuan state bank chu ka chhuahsan ta a. State bank ka chhuahsan hnu hian kum hnih vel ka fapa hian hna a thawk a, bawng te kan vulh a, chuvang chuan huan hna te pawh khan thawk e ka ti a. Chumi hnuah chuan kan Kohhran School Principal hna hi a awl tlat mai a, Kohhran Committee in a tlawmngai mai teh min ti a. Tichuanin kan kum hnih kan thawk leh a, chumi ka thiam zawng pawh ni lo kan ti a, kan pha dawn viau a mahse ka pha hlei thei ta lo va. Tichuanin chumi ka thawh mek lai chuan Synod Office lamah hian an Finance Manager kha a hna chhunzawm thei lo va i ti mai ang. Chuvang chuan mi rawn sawm ta thut mai a, ka zawm ka zawm mai dawn nge engtin nge niang Kohhran Committee te pawh khan rawn ve ang e hei school ah khan thawk a ka ti a. Tichuan kan upa te pawn e a tha alawm. A Kohhran te leh a eng nge ni keimahni Presbytery te bial ang te pawhin a tha zel ang chu tiin min rem tih sak a Principal ka nihna chu ka bang a tichuan Synod lamah chuan Finance Manager in ka lut ta a ni. Tun thlengin Sanghnih sawm atang khan ka thawk a hei kum sawm a thla bi ang pawhin kum sawm a chuang ve chho ta. Ni e, i hna hrang hrang te inzelh kual a tin kut hnathawh te thlengin i tui a, ngaihsan awm hle mai. A nih tunah hianin i sum te in enkawl ta a. Kohhran ina Pathian ram kan pek te, heng ram thar pual kan tih ang te hi engtiang chiahin nge a kal a, in enkawl zui tih te kha min han hrilh leh thei em? Aw, ni e. Aw, kan khawih lam a nia. Han inhrilh bengvar te pawh a tha hrim hrim a, Kohhran mipui te pawh hianin kan thawhlawm hi ang ang taka hman a nge a nih tih te hi an hre lo mai thei a. Tun hma deuh phei chuan a Pathian ram thawhlawm hi a Pastor nupui pawnfen leina tur mai mai lawm te hi an ti thin a, a chutiang chu a ni lo deuh a ni tih kha khan sawi hmasa duh a. Kohhran hianin kan Pathian ram chhung tinina kan thawh hi kan han la khawm phawt a. Chu chu Kohhranin a hlawmin kan han chhiar fel a, chumi kan chhiar felah chuan tual chhung bak hi chu bialah hian kan theh lut ta a. Chuan bial treasurer khan a lo ching fel leh a, chumi hnuah chuan Synod Office ah keimahni Finance Department ah hian a rawn chhung lut ta thin a. Ramthar pual a ni ang takin Ramthar head ah kan lo dawng a. Tin, Pathian ram han tih te thawhlawm chi hrang hrang kha a het hrang hrang Synod Office ah khuan a awm vek a, a inthliar hrang sa vek a, chumi ang theuh chuan kan lo dawng a. Buhfai tham han tih te, Sunday School kan zawmna fee han tih te leh heng sacrament te inneihna te khang zawng zawng kha a rawn lut khawm vek a ni. A hau tak dawn hle mai a, a nih leh engtiangin nge harsa te ti mai ila Eng hetiang chhawmdawlna te hi engtin nge hma te kan la em? Aw la teh reng mai. Mahni lawka chhiatna a tun hma deuh han tih ang khumi Zamuang lam te leh khawchhak lam a i chhiat tawk lir nghing te ruah leh rial khang avang ringawt pawh khan tanpuina hi kan sem nasa khawp a. Tin, chumi piah lamah chuan Chief Minister Relief Fund ah pawh hian khang atana kan sum tling khawm a kha nuai nuaih kua hi Chief Minister Relief Fund ah kan pe a. Tin, khunga in chhia te, rial in a den chhiat te, lirnghing avanga in leh lo han chhia te han chhawmdawl nan khan cheng a mak ta duai tel fe hi kuminah ringawt pawh hian kan pe chhuak a. Chu mai ni lovin mahni lawka sihphira in han chhia te leh phul len maw kha khul len te leh khimi eng nge ni rul chawm rul chawm hmuna lei han khi te lei thlahniam khangah te pawh khan tanpuina kan pe zel a ni. Kan pek theih chu a tam lo nain ram pum ang huap hi chuanin cheng Bible chhe khat te hi chu kan sem ve thin. A ropui hle mai, a dawngtu tan lah a lawmawm dawn si a tiraw. A nih leh Pastor quarter sak chung lamah te tin biakin sakah te hian kohhran tin te hi eng nge sa tur te kha tanpuina emaw te kha kan pe zel em? Aw kohhran bik ah hi chuanin Biakin sakna hi kan pe lutuk lo va, eng emaw tanpui ngai bik rawn dil sa zo hlei thei lo han tih ang chi. Hei bialah pawh tlema han chhawmdawl ngai deuh bik te hi an awm thin a. Hengin an rawn dil hi chuan bialin a rawn dilpui a, chung ho chu an han pe thin a. Nuaih nga, nuaih sawm, a thenah chuan nuaih hnih te an pe chhuak a. Tin chumi piah lamah chuanin Kohhran indanna kan ti a. Kohhran indanna ah hianin Aizawlah te ngat phei chuan hmunhma lei a lo ngai a. A vaibel chhe telin ih Khami a in dan tu tura te kha kan ve pe thin a ni. Keini pawn fil veng in dan dawn khan nuaih 30 kan va dil a, kan dawng ve ran a ni. A lawmawm hle mai. A ni leh, tunah hian hripui leng avangin hun rei tak kohhran inkhawm te kha kan chawl ta a. Chu mai bakah chuan sumdawnna pawh tam tak chu an chawl ang tih a rinawm a ni. Chungah chuan eng nge Pathian ramah te hian kan hniam phah em tih te, tin kohhran atanga pawisa lut te hi a hniam phah em tih te kha min han hrilh leh la. Aw, ni e, helai hi sawi thiam a har khawp mai a. Nikum tun ang hun leh kumin tun ang hun han khaikhin chuan kumin tun ang hun anga kan hmuh kha Vaibel chhekhat leh nuaih 87 velin kan pha lova September chinah khan. Amaherawhchu enge a chhan niang aw han tih khanin bial tam tak hi Aizawl khawpui chhungah hian thawhlawm la khawm thei lo, Synod lama lo lut thin a kha. Bial khat ringawt pawn nuaih 50 60 te rawn la rawn theh lut thin a kha la khawm ngam lo an awm a ni, hrileng avang hianin. Chung avang chuanin E, a kan pha lovah kan han ngai a, ngaihthat lohna phei chu a office lamah chuan kan la nei lo, Pathian zarah kan hmu tha chho zel turah chuan kan ngai a. Tin, e, Kohhran leh bial thenkhat chuanin an khawn theih lai ro ro chuan an khawn han ti la, e, an rawn la khawm te pawh a ni thin a, tunhma chuan biakina inkhawm a chhung tin tena an rawn ken khawm a kha a rem lo avangin upa te hianin e an sem a tin an la khawm a, khatia han lak khawm takah chuan a hlawk deuh a ni awm mang e aw chu an ti hlawm a ni. Chhung tinah an kal a, an lak khawm takah chuan a lo hawng a kha A, kan tha chho viau mai a chu an ti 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 kan han hriat theih chinah chuan chu chu ni e. A ni leh missionary chaw zat te kha i hre thei em? Han sawi mai thei a ni em? Aw, missionary hi tunah hian a nghet leh nghet lo hi an an vai a belh khawm hian 2000 leh 700 vel kan chawm mekin ka hria. A danglam reng a, eng emaw avanga han chhuak duh te tin E pension han chhuak te, tin heng lak thar te pawh hna dang te han hmuh avanga han chawlhsan leh ta zawk te, pasal nei avang te kha kha a nih avangin a chiah kha ka sawi thei lo 2000 leh 700 bawr vel a ni e. A ni, tun kan boruak nen hian eng nge lawmman pek te kha harsatna te kan tawk em? Tawk lo ve. Tunah hianin a lawmman han inpek lam phei chu a ngai rengin a kal a, tin daily a kan rawih chi te pawh office kan chawlh lai pawh khan kan pe reng a ni, kan pe vek a ni. Thawktu daily a thawk anga ngaih khan thawk lo mah ila kan pe vek a. Hetiang lama eng emaw harsatna deuh a awm palh takin tiin kan hotuten eng emaw heng hna lian tham deuh in sakna te eng eng emaw quarter field lama kan han chetna ang chi te tin heng kan school leh ATC ah te damdawi in lamah te khawl han leina tur ang chi kha kan han insum deuh hrih a. Tin insum han ti ila. Duh ang tak pawn kan che thei lo a ni ber mai i heng lockdown leh engmaw avang hian. A ni leh enge kum tina heng missionary te tana kan hman tlangpui ang khan a sawi theih mai ang em? Aw kan budget atang hian a zat a kha a figure kha han sawi dawn ila sawi sual a hlauhawm a. Aw a bawr vel a ni mai. A bawr velah hianin vaibel chhe 300 vel. 350 bawr vel hi thawhlawm tlingkhawm a ni a, Vaibel chhe 350 maw? Chumi atanga 140 atanga 45 hi ramthar rawngbâwl nan kan hmang. Thawktu hlawh te, an chenna in han buatsaihna atan te, Khang thil chi hrang hrang mission kan han tih hnuaiah hianin za zela 40 atanga 45 bawr vel hi kan budget kalphung chu a ni e. Ni e, kal chhuak thei lo te pawhin a thil pek a rawngbawlna kha kan neih a ngai a tiraw? Ni teh reng mai. Mipuite pawhin a chan kan lak deuh deuh a ngai hle mai. Nia, kan tel vek a ni. Ni e, tunah hian i ATC ah khian cross phun te kha kan tum a ni a. Khi khi mipuiah tam taka inhnialna a awm a, thenkhat chuanin Synod sum an hmang dawn chuang lo a te an tia. Amaherawh chu thenkhat chuan hmang lo mah se enge rethei zawk te, harsa zawk te tanpui nan te hmang ila tih te khan inhnialna a tam em em a ni. Chuvang chuan enge khi khilaia cross phun khi enge kan hamthatna tur ti mai ang, enge a thatna ni a, enge kan tum chhan tih te kha min han hrilhfiah leh la. A ni khawp mai. Thil reng reng hi a tha lo zawng a han sawi theih a nih rualin a thatna lai tur a eng zawnga thlir hi a awm ve a. Chuvangin keimah mimal ngaihdanah chuan Khilai cross lian tak mai, mawi tak mai a han phun khianin Mizoram a kan luhka Kristian ram a nih te pawh hi a pholang dawn lawmi tih kha ka ngaihdan a ni a. Tichuanin a senso thu ah chuan Synod atangin budget engmah a awm lo a, Kohhran ho thawhlawm atanga lak hek tur tih ang zawng kha an idea a ni lo va. Mi inphal tak tak hi an lo tam khawp mai a. Vawiin lawkah teng te pawh khan damdawi in atana nuai nuai khat ka rawn pe ang e han tih te leh fridge kan pe ang chumi khami tih kha an awm reng a. Khatiang chi ah kha cross kan han lian tak kan han tih dawnah chuanin mi inphal rawn inpe tur kha an awm sa teuh. Tih kha a organizing committee lam i ti mai ang. Nge ni an koh dan chiah ka hre lo va, kha mite khan thil han hmuh lawk leh beisei chu an nei a ni. A lo awm e. A nih leh zawhna danga kan kai hmain i heng enge Synod sum chungchangah Kohhran sum enkawl chungchangah hian enge han sawi duh te i nei em? Aw nia, kan. Kohhran upa te pawh hi an che sual zauh zauh hi an awm a. Chu chu Pathian ram thawhlawm mina sawma pakhat an pek tlingkhawm zahawm tak a ni tih hi an hre tawk lo ni te pawh hian a lang a. Chung avang chuan kan upa thenkhat an che sual a, an upa nihna han hlihsak tak hial te pawh hi an awm thin a ni a, a pawi khawp mai a. Chuvangin khatiang thawhlawm enkawl chungchangah hian Synod Office pawh hi a fimkhur khawp a, a hmanna turah pawh hian committee hi a ni zel a, Synod chu committee hi in ti zel a an ti a, a dik chiah mai a. Mimalina a duh duh a, a hman a, a duh ang hawi zawng zawnga a bel tam emaw a bel tlem emaw ang chi kha a theih lo va, committee in a rel ang zelin fimkhur takin kan kal a. Tin, Synod office hrim hrimah sawn bank ah ang deuh hian nitin kan inkhar fel thin a, kan sum dawn zawng zawng te, kan sum kawl sa te, tin kan sum pek chhuah zawng zawng te, a sum fai a ni emaw bank a min thingtlang atanga. A thingtlang Rural Bank atanga helai kan account Rural Bank a kan account emaw bank hrang hrang kan account emaw an rawn dah te khang zawng zawng kha lo mil chhuak vekin nitin kan inkhar thin a. A sum fai te bank a mi te kan balance hi a dik lo chuan kan haw san ngai lo. A dik lo chuan a tul chuan zan thleng pawh kan thawk mai a Finance Department bik. Mara chu tih fel kha a tha si a tiraw? Nia, nitin a tih fel loh chuan a tukah khan hna kan tan thei lo tihna a ni. Chutiang chu kan kalphung a nia, computer ah kan in eng nge ni kan in zawm vek a, chutiang chuanin computer khan engkim a lo record a, tichuan tlaiah kan nih dan tur ang zawng zawng kha a rawn ti chhuak a, khami kha a physical in kan in check a, chu chu A dik lo a nih chuan a dik loh danah kha kan zawng chhuak a, sum chawi belh a ngai nih pawhin a khawihtu ten an chawi mai te a ngai thin. Chutiang khawp chuan chumi kan tihfel hma chu kan system kan inkhar thei lo va, a tukah khan kan kal thei lo tihna a ni. Aw a lo awm e. A nih leh KGP lamah lut ta ila, inthat laiin in hun laiin ti teh ang. KGP lamah te in hmang ngei ang a, chungah chuan eng nge niin a han chelh Lang pawimawh langsar zual te kha a awm em? Aw, ni maw? Ah, nia, rei lo te te chu nihna chi hrang hrang hi ka chelh ve a. Thingdawl High School ah khuan ka u te hnenah ka awm a, High School ka kal thin a. Chumi High School ka kal lai atang chuan Christian Thalai Pawl ah hian theng tawk tawkin kan inhmang a. Chu chu aw, thingtlang khua leh ah tun hma chuan lehkha thiam Han ti ila, a tunlaia graduate leh eng emaw ang hi an lo tam lem lo va. High sikul kan rah lai atangin KTP secretary ah min thlang ve a, branch secretary ah ka inzir chawp nawk nawk a. Tiang chuan Zaipawl ah te leh khatiang khan ka college ka kal a, ka chhuahsan hma zawng chu ka inhmang a. Tichuan Aizawl ah te college kan kal a, Pachhunga college ah evening shift ah kan kal a. Matric te han pass hnu deuh mai khan hna ka hmu ve mai a. Tichuanin hnathawk chunga inzir ka nih avangin evening shift ah kan kal a zanah office banah hian engmah ti hman lo hian Dawrpui middle school ah sawn kan kal thin a. Tah chuan hmanhmawh takin kan kal phei a class nang turin tichuan Khatia kan han awm tak avang khan ka rawngbawlna i Aizawlah te kan insawn ta a, i khulai ka nihna chu ka kalsan a ni. Tichuanin hna kan han thawk a, kan kual kan kual a, ah bialah pawh hian secretary ka ni ve ran tawh a ni. Tichuan i Lawngtlaiah kan va awm lai khan ah secretary ah kan secretary a pem avangin secretary ah min ruat a. Tichuan, a secretary mai ni lovin a lawngtlai a chim lam sa chu keimahni kohhran lam hi kan lo tlem deuh vang te pawh aniang a, i a branch KTP leader ah te pawh khan kan han awm chho ve nawk nawk a, kum khat emaw chu. Chutiang chu a ni mai e, Kristian thalai pawlah chuan. Tin, chu lo leh ah chuan han sawi leh lawk ilangin Aizawla kan awm laiin Bial Zaipawlah ka tel tawh e ka ti a, Bial Zaipawl ho zingah hian ka sawi thin a intih theih nan ka hmang a. Pu Vanmawia hlaphuah thiam ho khan Dawrpui Pastor Bial Zaipawl ang khan A hman hman kha kan tel mai a, inthlan a awm lo a, kan tam khawp mai a, za ai chuan kan tamin ka hria a, za 50 bawr vel emaw kan ni mai thei e. Synod inkhawmpuiah pawh Chanmari biakin an hriat tak khami hma An luah tirh kum khan Synod inkhawmpuiah kan va zai ve ngat a ni. Bial zai pawlah pawh ka tel tawh a ni chu. Enge hla zir te kha a hau tak thin fu lo maw? A hla a hau tak tho nain chumi chumi zanah chuan chumi kohhranah chumi zanah chumi kohhranah an tia. Tunlai angin lirthei a awm lohna a kan pan khawm ve mai. Tikhan a huhoin kan zir a, mahni Chanvo theuh kha tikhan a hlawm hlawm khan kan zir a, kan han ti ho ta thin a. Tiang chuanin a huho a han zir chang te a eng nge ni a chanvo a part hrang hrang hranga han zir chang te kan nei a. Chutih lai chuan Dawrpui bial hi zau khawp mai a, Kung Am veng te, Chhinga veng, Saron veng, Khang Sawnglai Zarkawt tih zawng zawng saw a huam vek a, kan thahnem thin khawp mai. A ni leh, khang hun lai leh tuna Kristian thalai pawl rawngbawlna te enge activities hrang hrang te pawh aniang chu heng hi enge a danglamna a danglam nasa em a danglam nasa ka ti ti zawng ten emaw enge i thlir dan kha min han hrilh leh la. Umm nia engemaw zawng chuan thangthar hi in van nei a tih loh theih lova a chhan chu hei ah electronics media te a lo changkang chho ta a tin veivahna te pawh a lo awlsam a an inkohkhawm zung zung te phone ten kan inkohkhawm a aw phone ten kan inhrilh zung zung tawh mai hi a ni a hei hi ih tunlai thalaiin vanneihna a han ti ta ila a ni ang chu amaherawh chu chuti rual rual chuan Aaa khatih hun lai han ti la, kan hun lai han ti la upa viau te pawh kha kan ang mai thei a. Ih a kan tih kan lo tih kha kan lo bei nasa ve viau mai eh ta in kan hria a. Ih kan facilities neih that loh ngaihtuah in kan lo ti tak tak viau mai a. Aaa hlapui te pawh kha kan lo thiam ve zung zung mai. Tunlai thalai ah erawh hi chuanin. Heng a han ngaihthlak tur te eng emaw te hi in neih mai avang hian keini ngawt ai kha chuan in rilru te pawh chakin in thiam hma awm mang e aw chu ka ti deuh in van neiin ka hria. Ni e, a lawmawm e. A ni leh KGP bakah khawtlang rawngbawlna ah hian eng nge i lo in hman tawhna te tin nihna i chelh tawh te kha min han hrilh leh la. Khawtlang rawngbawlna ah hian Aaa YMA ah hian kan high school kal lai bawk chuan an matric nih kumin branch ah hian secretary ah min thlang a. Secretary deuh char char mai ni maw? Aw secretary lampang kha a ni deuh zel a ni. Tichuan chumi tih loh chu awmna nghet lutuk hi kan neih tak loh avangin khawtlang rawngbawlna velah hian han inhman lutuk na ka nei lem lo. Zemabawk kan rawn awm tawh hnu hian Khumi Zembawk North High School han din chhoh tan tirah khan a committee ah te mi rawn ruat ve a, tiang chuanin sum a tul anga han dap khawm leh eng emaw ah te khan tiang tawk tawk chuan ka inrawlh ve a, mahse khang kha chu i eng emaw a han sawi tham vak pawh a ni lo ve. A nih leh Kohhran te pawh nia nga Kohhran ah i rawngbawlna ah hei han phur loh viau chang te ka down riau mai han tih chang ang te kha a awm ve ngei ang a. Khangah khan engin nge ti phur thin che a, eng hian in nge ti harh, ti chak thar leh thin che. Chumi Bible chang ka chhiar chuan min ti phur a tih ang te, chumi hla ka ngaih ka ngaihthlak chuan min ti phur thar leh a tih te emaw kha a awm em? Awm teh reng mai. Aw Pathian thu han chhiar hian min ti harin ka hria a. Tin, Pathian thu mai bakah hian hla thu tam tak hi I keimah rilru ah chuan a tlana ang reng khawp mai a, mihlim ang te pawn han sawi ta ilengin Kristian hlabu a heng kan hla han sak thin te eng nge ni kan hla han sak uar deuh mai nitin Isua ka thinlungin han tih laia Ka rilru a lo chauh hunin aman min tanpui thin, ka hrehawm laiin aman a ang chhungah min pawm thin han tih te hi a hlut hian a hlu ngawih ngawih hian ka hre thin a, chung chuan ka nun min ti harh fo mai. Tin, a ni leh chhungkaw lamah te rawngbawlai chhuahna a harsatna te i tawk thin em? Nge an support tha viau che em? Tawk lo ve, amaherawhchu kan chhungkua hi sawi tak angin Ah huan nei te kan awm a, tin kan han chhang chhe ve deuh tawh bawk nen. Ka rawngbawlna lamah hi chuan tumah hianin ah min tawiawm tha thei vak lo va, chutih mek lai chuan ah min tawiawm lo va han ti a, mi han do ang zawng kha chu an ni hauh lo va, ih keima ah phak tawk anga ka tih turah hi chuan phur takin min pui ah an phak ang tawk tawkin min pui ve e. Ni e, in lam in lamina min tuipui te kha a ngai a tiraw? In lama an lo tui loh miau kha chuan pawn lama tui taka rawngbâwl te kha a har thin a. Ni khawp mai, rilru han kap zawng leh eng emaw ang zawng kha vawikhat mah ka tawng lo a, ka chhungte hianin e chuti nih chuan tih hian ah. Upa bial ang zawnga kan han hmalakna ang chi ah te ih enge ni Kohhran upa kan nihna a kan mawhphurhna han hlen chhuahna kawngah te hianin min fuih tang zawk a, chutiang chuan engmah harsatna ka tawk lovin ka hria. A lawmawm hle mai. I rawngbawlna ah emaw i hun kal tawh han chet chhiat deuh hlek te i nei ve em? Aw nia, a chet chhiatna han ti a. Eng emaw chanchin ngah tak phei chu ka ni lo va, amaherawh chu tum khat ka zah ve deuh na a awm a, chu chu State Bank a ka thawh laiin Hyderabad ah khuan kan training a, chutah chuan an training college tih a ni a, a standard pawh hi a lo sang khawp mai a, chutah chuanin hemi chawihkhama Kut han sil na tur ang chi, kut han sil ti ila hetia han chiah a han englohna mai tura hi kut berh zual pui i ti mai ang breakfast te han ei zawh a englohna tura kha tui bowl lian vak lovah hian an chhawp a tah chuan ser zai lep te hi a rim ti tui turin an dah a a chu chu a a ser a kha Lak a ei tur emaw ka ti a, ka lo hre hauh lo mai a, ka lo la hmuh ngai loh a ni a, chu chu a zahthlak ve khawpin ka hria. Amaherawh chu kan thian vai te pawh kha an lo hre em em bik lo va, ka chet chhiat ang kha lo che chhe ve kha chuan a awm tho mai. Chet ngai loh dan te hi a awm ve tiraw, chet than lohna te chuan kan ti vek a. A nih leh enge i han chet that bik riau? Chu chu ka nuam tak ka chhuak khawp mai han tih te kha a awm em? Aw, nia ka nuna mak ka tih deuh mai pakhat chu han sawi i langit hma tang khan lawngtlai kan awm laiin bial Bial Secretary ka ni ka tih tawh kha chhim lamah mi van avang te pawh a niang a tikhan ih Pastor bial fan hi kan tawiawm a zaipawl kan zai a mi tlem te kan ni kan vai khan 20 tha zeuh chauh kan ni ang a kan awrawl a pawh kha a chhia chhia khan tikhanin kan thawhkhawm ve kha ni mai a Pastor bial fang ta chu tiin Lawngtlai atanga va lehlan theih chawlhni chawhnu va inkhawmna phakah hian kan va kal a, thingkah khua ni tain ka hria. Chutah chuan kan va thleng kha Pastor R Vanthangpuia tunah chuan a boral tawh a, chu leh Pro Pastor ah chuan Rev Zosangliana Kawlni Synod ah te pawh kan puipa deuh mai kha Pro Pastor a ni a. Chumi kan va kalnaah chuan Pastor Bial Fund Programme e ti lovin khatia kan va thleng kha Pastor R Vanthangpuia khan a a Pu Sawm nang vawiin chawhnuah thui sawi tur a ni a ti thut mai a, a chutah chuanin ka che buai ang reng khawpin ka hria. A lehlamah tun hnu kan chhui kir hian Pastor Por Bial Fund Programme a khatia chawhnu a thu ka han sawi erawh kha chu ka chang sang ngawt in ka hria a, inchhuan awm ve tho in ka hria ka lawm khawp mai. A nih leh i rawngbâwl tawhna hrim hrim ah te pawh aniang a, nangmah ina i hlawkpui, nangmah pawh ina i hlawkpui ber ti mai ang khang te kha a awm em? Aw nia, umm chhim bial lama kan va awm kha ka hlawk khawp in ka hria a. Chutah chuanin tuna ka han sawi ang chi deuh insawm thut thut hi a awm a. Kohhran hmeichhe inkhawmah te pawh hian inkhawm ve mai te hi a ngai thin a. Tin, chhungte hruai lo a va awm kan nih bawk avangin kohhran inkhawm te khang kha kan hman hi chuan kan han tel mai zel a. Kohhran hmeichhe inkhawmah te, thalaiah te kohhran inkhawm kha chu sawi loh a nih ta se langin kan tel vek a. Tum khat Aw, Kohhran hmeichhe inkhawmah ka han tel ve e ka ti a, chutah chuanin a ka inralring lo ang reng khawp a, an hruaitu khanin kan thusawitu tur a awm lo va, an inthusawi rawh se, min han ti chawp chilh leh a, a hmaah puan lawk pawh a awm lo, kan tan tawh hnu thusawitu a ko dawn emaw tih lai khan keimah min rawn koh thut mai a, chutah chuanin Ka keiman Rom lehkhathawn atangin Isua Krista Kraws chungchang hi ka sawi a. Chu chu ka hlawkpui khawpin kan hria a. Tin, khatiang tur khan sawlai kan awm chhung na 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 chu Koh thut dawl han tih ang a, i inralrin rengna kha min pe a, chu chu tun hnu pawh hian ka chhawr khawp mai, ka tangkai puiin ka hria a. Pathian thu hi han sawi thut dawn pawhin a bung leh chang emaw, han sawi dan tur awm deuh emaw, kan thiam emaw thiam lo emaw rilrua lo han inruahman lawk ang deuh chi a kha a rawn piang ve mai a, ka chhawr khawpin ka hria. A chung ho te te mai bak chu han sawi tur thil ropui tak ka nei ve lem lo a. A lawmawm e. A nih leh chunga inkoh thut thut ni lo, i hriat sa a hun i nei dawn tih i hriat sa angah hian engtiangin nge thu i sawi dawn hian i inbuatsaih thin tih kha hriat a chak awm. Aw, nia. Aw hei eh. Pathian thu hemi a English a Bible te leh i khatiang lama mi thuziak te chung te chu a hrilhfiahna han tih ang chi te pawh a ni ang chu. Chi hrang hrang a Mizo tawng te pawh ka chang duh laia kha entir nan Hebrai lehkha thawn emaw lo ni ta se Hebrai bu hrilhfiahna Ang chi khalai changah khan engtin nge a lo tih reng tih kha mahni ngaihdan ni ngawt lovin mithiam tena an han chutiang chu a ni thei awm e an tih ang zu zui deuha ka sawi theih nan leh ka ngaihtuahna lo lut ang nen khan a inmil reng em tiin enfiah nan ka hmang thin a tiang chuanin ka chhiar thin a sermon han buatsaih hi ka harsat khawp mai. A thenkhat hi chu han koh hianin an ri nghal deuh par par a ni a, a ziaka han tih ngial pawh hianin a zan khat maia han peih hleih theih loh hi ka nei fo mai. Chutiang chu ka inbuatsaih thin dan a ni a, mi tawng mi angin thiam se su lo mai ila, tawng dang ina engtin nge an lo ziah dan tia Mizo tawng a kan zuk hriat aia zu fiah deuh te hi awm lo maw tiin tiang chuanin a theng angin kan in chhiar zau ve thin. Umm a lawmawm e. A nih leh maw tunah hian biakin kan sa tha mek a ni a, heng hi enge i nghakhlel tawh em? Luah luh hun te i nghakhlel em? Nia, nghakhlel ve tawh khawp mai, amaherawhchu chu kan hma bak hi la ko khawp mai a, tunah hian A hall biakin atan han hmang hrih phawt ila tih hi kan sa mek a ni a, a gallery te kan han chhung zo tawh a. Ka sum leh pai lamah te ih tunah tak hi chuan la thla cham chiah lo mai ila a la hau tak chho viau a, kohhran hi kan tan hle chu a ngai dawnin kan hria a, kan mamawh hi a la tam khawp mai a. A sak zawh thuai thuai chu nghakhlel teh reng e. Ah han sa zo ila a niang tur hi han ni sela ah inkhawmpui lian te hi han thleng ila thalai ho te hi han che suau suau ulangin ah biakin mawi hnai ve tak sound system tha te ah eng nge ni electric leh khang vel te pawh tha pangngai ve deuh mi aia tha u chuak tak phei chu ni lo mahse han zahpui awm lo deuh te chu han neih ve hi a phur awm khawp mai. Tin biakin sak hi thenkhatin ah biakin tha tak sak ringawt a chhung thawl tih zawng te hian a ni lo zawng hian an sawi thin a kei ka ngaihtuahna ah chuan Pathian tan a tha ber. My utmost for his eng nge ni sap tawnga an tih for his highest an tih nge ni a tawng kha kan sawi mai thei lo va Pathian tana ka theih tawp a ropui ber theihna tur tih ang zawng khan ka ngaihtuah a kan biakin pawh tha tak kan tlin ang. Tawk a tha, Pathian a ropui ber nan tih kha Kohhran mipui rilru hi ni thei sela tih hi ka rilru a awm dan leh khawtinah hian chutianga awm chuan Pathian hi a ti ropui ve hrim hrim hian ka hria a, chu chu kan nghahhlelhna chhan pakhat a ni a. Synod inkhawmpui thleng hian han dawl thei ilangin tiang chuan Ka biakinn hi han sa zo thuai thuai ilangin tih chu ka nghakhlel khawp mai. Umm a nih leh maw, tunah hian he biakinn kan sak laiah hian Synod atangin Chanpuina te kha kan dawng reng em nge nia? Dawng lo ve. I bank atang hian loan kan la a, Kohhran mipui hian kan theih ang tawkin kan thawk a, kan rul reng bawk a, thlatin nuaih nga in kan rul a. Bank atang hian nuaih zali min pe a, kan la mamawh kan mamawh belh ange kan ti a, e rawn dil leh rawh u min ti a. Tihian kan thawhlawm tual chhung thlingkhawm te hi kan va dah lut a. Tiang khan a hun takah an nin a rulhna kha an lo la mai thin a. Tiang chuanin khel lovin tlatin hianin a rulhna hanin thin emaw khatiang chi kha awm lo khan keinin kan lo va dah sa atang khan an lo la mawp mawp mai a. Tiang chuanin kan kal chho mek a ni. Anih chuan tual chhungah pawh ṭan leh zual a ngai nih chu tiraw? Tehreng mai, tual chhung hi kan hman theih a chu ni mai a. Building special kan han ti a, nikum lam atang khan chhung tinah beisei kan han nei a, marawh chu thla thina lut hi a tam tham lo kawp mai. Nuai hnih pawh hi a tling meuh lo a, special atang hian kan biakin sak nuai zali zanga emaw atanga han teh chuan nuai zahnih kha chu a tam tham lo khawp mai. A nih leh kan hun tawp te kan lo hnaih dawn tawh ang a, tunah hian rei tak kan inkhawm lo a ni a. Enge Kohhran mipuite leh Kristian thalai pawl ang te pawh in ang chu thu han chah duh te emaw infuih tharna emaw te kha min han sawi sak leh la. Umm nia. A a hmasa in hei Kristian thalai pawl te hi kan fak duh cheu a. A va lawmawm dawn Zanina kan inkawmna ang chi a hi hei mimal chanchin te hi upa ho hian bai data Ziahna bu hi i vawng ang u te kan ti a. Secretary ka nih laiin a form deuhin ka rawn sem anga ti hianin kan dah tha dawn nia ka ti a. Ka sem ngei mai a, kan theh lut ta nge phei chu ka hre lo va. Kan pian leh murna te, kan nupui neih hun te, tin eng emaw zirna lam ang chi chi hrang hrang te pawh kha tin kan hnathawh te khanga kha han ziak ila tawngthu che lova engtik nia maw kan la thi dawn a, chung huna kohhran ina kan chanchin mumal tak te pawh kha an lo neih theihna tur khan tiin chu chu kan puitlin hlei theih loh zaninah hianin ah record anga document tha tak mai ah tianga a hmang sang hre taka in han tih hi in fakawm hle in ka hria a, a kohhran aiawh pawhin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Tichuan kan inkhawm loh chungchangah hian ni e a khawr thlak khawp mai a, tin keimahni ho ngei pawh hi a upa ho ngei pawh hi kan khua a har khawp mai a, ih kan awm thiam vak lo a ni i ti mai ang. Keimahni inchhung theuhah te chuan kohhran inkhawm hun pangaiah te kan han ti ve tawk tawk a, amaherawh chu chhungkaw thenkhat te phei chu a keini te pawh a ni ve tho vang chu chawlhni zan apiangin thu kan sawi a, khatiang te kha a ni a, Sunday school te kan han tia kan han ken tlang chang te chairman nih nen tihian keimahni chhungkua kan han ti ve ngat ngat te pawh kha Ah lehlamah chuan chhungkua anga kan han tih hona hi midangin eng angin nge an tih ka hre lo va, naupang ho te nen pawh Pathian biak inkhawm kim thap thap a kan han ti thei te pawh hi engemaw zawng tak chuan a hlu ve tho chuan ka hria a, marawh chu ti thei lo tam tak kan awm avang hian ah Pathian biak a inkhawm hi chu han nei leh thei tawh ila aw han tih vawng vawng chang hi chu ih a tam mai. Chuvangin Kohhran mipui te pawh hi ah khati ang zawng khan mahni in theuh a chhungkua in tan la ta ilangin kan nilai zan thupui han zir te beirual te pawh a ni ang a, a kal liam tawh nain tin ah Pathian ni zanah te pawh chhungkua a sermon ang te leh engemaw pui pui kan ti thei lo a nih pawhin infuihna thu Pathian thu atanga han inhrilh hriat a, khatia han tih hram hram kha chhung tin te hi chuan ti thei ila chuan he kan hripui hi chu kan hlawkpui khawp ang mawle tin keimahni inngainatna te pawh hi inngainatna te pawh hi a ti zual ang a tih kha ka rin dan deuh chu a ni a, chu chu Kohhran mipui te pawh hian ti thei se a duhawm khawp in ka hria. A lawmawm hle mai. Ni e hei hun tha tak mai min pe a, kan lawm em em a, hriselna tha tak neiin Pathian leh Kohhran tan rawngbawltu tha tha leh pawimawh takin i zel thei nan duhsakna kan hlan a che. Umm ale ka lawm e. Awle, khati zawng kha Upa Lalsawmliana nena kan hun hman theih te chu ni a, thlirtuten in lo hlawkpui ngei kan beisei a, kan programme min hlutsak a, min lo thlirsak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi e.